Hunting chuan a pu hmu in thil thlengte a soi puya heng buaina thlenbul tan nat pu miss jeng ani ti shilin a puai ro chuan a bei sei lo deuh ani ti a hriat hle li le ji jing te pu Zhaoming livestream a an comment dan lo hmu ve in Zhaoming chu an ngai to em a ma se Zhaoming i ro chuan a ngai to om lo thu shilin an pahnih hma a chuan a tha tak tak ani ti lan ti ratum ve hle ji jing in ngai dam lo dil chuan ka chan thaberinia itan ka din lowin thian ka ni ve nang ti in lo changa an pahnin kara thu in a tha tak tak ani ti lan tir nan anui ver ver reng bok yi chen le ji jing te chuan skeleton chung changa atu ka in hmuturin anin berema phone an da hnu chuan koi ri chuan jing chenin an buaina an ching fel thei ti thu a hriat ve chuan alom hle a yi chen nen chuan loman rota yi chenan i hlim hle ani mo ti ya zo chuan koi ri chuan ka chan thaberte company ania kalom pui tak zata lom ti in ma se tuna chuan an pathuma an lompon ka telve to si lawa ji jing nen phei chuan rei tak chung kanin belo mai thei ani ti in a thian te bula om ve thei lo chu alung ngai hmel hle yi chenan an pahnia anin kop chu a in chhirem ti in a zota a thian te la ka changin a shan pha si ya ti ya zo chuan koi ji chuan ka du thlan na inia ka bulai om chung chu ka in chhir lawang ti in lo changa an zawa ya nun hlim om takan nei du thu chu a soi bok yi chen chuan in nei puya som taringota koi ji po chuan lom takin lo pom ve bok li le ju jao te po toipui kama lengin li chuan ju jao chung chang a hriat lem bik em wang le in zep deuh tlata a hriat awangin an pahnin card chu in polo riawin a hria a in chena ro chu lo in ngai to turin a shil ju jao chuan engkim ka chung chang min sha chani du phot chuan engkim ka shilang che ti in nupui a nei to thu le kumnga liam ta a abaural to thu soin fanu an nei boka anu in en ko sakmek thu a shila li ero a chon mel viau jo jao chuan min ka sei du le du lo chu i thu ani mai ti in a thu tluk na aza sak tur thu chu a shila ma se li ero ngai to na boy mel takin engma soi lowin om thung ji jing chu yi chen nen anin hmu na tura om mekin a hma a hunting kal yam cha chu a zuya ma se room kong ka in khar tura chuan miss jeng hmu manin biak po ero chu awa be pop du lawa miss jeng chuan stock price asan theinan pui tumin thu ro na pele zat ma se hunting chuan amamo lo thu lo chang le in miss jeng chuan Guangzhou windong yan an chua san chuan tongke technology an thopui tur chu i du em ni ti in a zot le a hunting chuan Guangzhou chu ita ania i thu ani i du danin i ti thelom ti in lo changa hunting chuan thu thar soi kwal dun su ti in ita na chatur ka shil chi ani chu ti in a chua san pona chuan ji jing zu roi ding ni hlei theilo i chenin lo dom ding lai chu awa hmu a awa pan ngal zat i chenin hunting hmu ve chuan hunting kuta ji jing chu ada ve maya a ho san thwai hunting an anin hmu chana zo chuan ji jing po chuan miss jeng nen thilan ei dun chu a hriat ve tho thu in lo changa hunting an shwai ho tum chuan du lowin taxi lak tur thu soin ka rakhar da ya akal zuinal nal ma se hunting chuan a driver chu ji jing thla zok tur ati in ama chu a chuk le ta zoka an tlan lam lai chu a thlir zui wang bok ji jing chu le ti taw ve zelin hanu lai chuan hunting message om lo chu a check deuh renga ma se hunting ro in ji jing thala ka nei te chu enin alo nui pui dai thung a zo te be chunga hunting in a text me alo wang le a thin rim na angai poimo mi alo chu a zo te chu a shil mola bial nui nei ve chuan a tiang hian ti mi asu i bial nu chu alungai mayang ti in a shil mola pongka ki kriya chuan Zhaoming emuti in a kalpa chuan chabi nei ve reng sia ti in a phun phei mola kongka hon chuan hunting zok lo ding a hmu ve le khar le nga la tuma ma se hunting chuan lo dang man ji jing chuan a boy thu soin room lam chu apan san ngawa hunting chu dingin a boy chuan ale san le tur thu soin kongka chu a khari a ji jing chuan a ho tak emuti in awaka hnaya a ho tak emuti in a ngai dan ni lo mel hle
ma se hunting chu chu thlenga alo thu reng to ji jing in a hmu chuan ati tawlai po anui topa no pang chhia lutuk ti in ala ti taw chhun zom le ngal zat hunting chu kal hnain ji jing chu a thlema ji jing chuan Miss Jenin adu ve thawani ti shereng chunga dinner ala ei pui chu alung oilo pui ti soin hunting chuan na chungchang wanga in hmuan ni thu le Miss Jeng te company ya a share nei ve te po a pek le thu chu a shila ji jing po chuan lo sha thiamin alung oi ve ngal mai bok ji jing in fu atum chuan hunting chuan jawmeng lo ka le thut lawin a aw ma sapota ji jing chuan a chwa thu le a le lok lo tur thu a soi ve le room lama an phei dun ta zok jawmeng po riru ti thoven nan ti in lulin cha chuan tuipui kama a shwaya jawmeng po a thol ve hok mai an ho chuan ji jing le hunting te ina anom ti shelawin jawmeng chuan an ina linjia chu a shwai ho a kongka an hon chuan hunting hma saberin ji jing i paijama lo hacha ta hunting omdan chu alai ru hle ji jing lo chuak ve in makati deuh viauna in hunting chu abial pa ni thu soin a in hmel sha tir ngala jawmeng in hunting en chian chuan hunting omdan ni ro a khor hle jawmeng chuan a thil poimo la lokin an chuak le ngala an chwa don chuan linja chuan chung ko chu e khom kan la nei vat don nya ti in a rot le shama nui ver chungin an chuaka an chwa hnu chuan hunting chuan an zo te da hwan le ji jing bungrua te chu kengin a in lama a shwaya a in an thlen chuan ji jing kongka hong tura shilin ji jing in kongka pina zo chuan hunting chuan lo soin ji jing chuan a birthday ni ti a sheve ngal bok ji jing bungrua chu rem felin an rem fel zo chuan hunting an ronga bola a kyanga ji jing lo thu ve ran bok hwangwei wei chuan ji jing le ji chaw te hmu in lo an lapun theiri lawa wangin company tin tu te singa katel ve ti in an company share nei ve nge chu adila ma se ji jing chuan alo rem ti law wei chuan share an pek ve lo chuan aban tur thu soin a chwa sana ma se phone call mangin miss yan assist na bia a an soi anga ati to thu shelin report ta pe a phena miss yan lo om reng ji jing mood off chu asam po chem ro pe lawin khuma a thu zoi ngwaya hunting chuan hair dryer la in a chem ro sakai wei nen ani shot na rei to thu le ami ze in thlak thut ama a ala shot ngai lo anga a chuma ka ti thu soin hunting a shil ve lwama hunting chuan ji jing dp check in ji jing chuan Germany ya hunting lak sak nge mai kha a manga hunting pon ji jing lak sak chu dp ya mangin a thlak ve ngal ji jing texin abang to empty aron sota ji jing po chuan adp lo check ve ngal zat aban to thu le a office apan tur thu in a reply hunting office a thlen don chuan me che pakhat lo chuak chanin in tokin me che kalyam nu chuan ji jing chuan milar tania ni anilom ni ti in a zota hunting chuan ni i thi ka mi ti in a lo zot an social activities sa an ambassador ani thu shil chuan ji jing chuan i soi fia kher ngai hleinem karing tok che lom ti in a pan hnai ve ngala ji jing chuan ju yahoo company tlak cha chung changa a phena i enroll ve emni director chen kha soiri ka sha a ti in a zota hunting chuan engtin nge nang ini ngai ve ti ya zo chuan ji jing chuan a thil ti mana hmu in ka sha ma se mi tam takin na an chan pha a ti in a changa hunting an khongai na nei lo viawi min nga yem ti ya zo le chuan ji jing chuan engti ka emo i du lo zong lo ti ve taila an ma ni i ti ang thau hian min ti ve angem ti ya zo chuan hunting chuan a ti ve ngai lo tur thu lo changin a hnoi sen rong a thlak chu lo zo da in a fop ta zo ka kara an chuan na a chuan ji jing in a en ring chu hunting an nga ti nge min en ring ti in lo zot ji jing chuan mi pa in film khur tak chunga motor an khal chuan kule ti thu lo shilin a en ning thei lo ani mel ji jing in a message don en chuan i chen le koi ji te in nei som na ani koi ji chuan a chan chaber le angai poimo berani thu ron shilin chan a do lo thu le anin nei na kal ve ngei tura a be sei thu chu a shila hunting chuan akal ve do nem ti alo zot ve bok ji jing chuan
akal ve ngei angai thu lo soin an pahnih chuan a thaber a du sak thu a hrela hunting chuan akal pui ve tur thu chu alo hril ve ngal in an thlen nu chuan hunting chuan anu le pa te ne na an thalak nei nu nung ber chu mu in anu le pa in an boral san nuwa a birthday alom to ngai lo thu chu ji jinga hrila ji jing chuan a om ve ni ti hril lo hnemin hunting a thalak kene en chian chuan an hnung lama lo lang ve no pang chu ji jing tet lai ani ano pan lai ngai to chhuakin ano pan lai chuan anu in baby c lem pahnih a le saka a hnu deuh loka hunting anu lo kalin silem chu hunting atan a birthday ti in ron le sak ve tuma ma se an lo shal zo to bok nen a chang ta lo ji jing chuan ata pakha zok chu pe in adang ala nei wang chuan poya ti shan lo hunting anu chuan lom thu soin a fa pa alom ve via wang ti in lom thu chu alo soi sak tur thu chu a shil boka ji jing nu poisa pe ka tum chuan ji jing nu po chuan a to shan lo bok nen angai lo thu in lo changa ji jing chuan hunting en rangin engma a soi lem lo atu ka chuan ji jing chuan surprise tur nei thu shilin motor po ama na khal don ti asoya motor an chuan lai pon mi ching ka turin a shil bok Lily le jaumeng te shilin an tlai she tur thu asoya Lily po chuan in leng nei in tu dang ni lovin ju jawani Lily in mu pe to lo mil taka ti tur dang nei thu soi chuan ju jaw chuan afanu in Lily pape show en puya asom thu shilin angen pa boka Lily chuan in chunga lu turati in jaumeng a beve ngala thilman mo thla ka oma wanga party na akal theilo tur thu a shil ji jing chuan an no pan laia an kal na huna nge khan shwain meng tura ati nuwa ji jing in anu le pa thla alak sak zok chu mu vele in thalaka chuan ji jing hnunga hunting te chung kwa an lo ding ve thunga ji jing chuan asil nau te lem po kha ama pe ka ni ti a shila hunting pon she chuak ve in anu in chumi chungchang chu a shil thu a soi ve a engma dang soi lawin anin kwa vong vong silnau te leman leina dora chang chuan lunch ai turin an chhuaka hunting chuan mun shwai du na che ka nei ati ve thunga ji jing chu a kai chhuak to zoka lelama chuan jaumeng le linja te chuan hunting birthday lum na tur chein an lo ngak thapa ma se hunting chuan linja hne na mun danga an kal zok tur thu shilin an ma ni in mang mai turin a ron shil jaumeng po Lily kal lo tur nen hnual hle a linja chuan thil dang ngai to in akong atina dera jaumeng hne na damdoi la tur tirin jaumeng mang ang taka akal chwa vele banga an tar chu la thla in jaumeng ka mangai che ti alo tar zoka jaumeng ale le chuan linja chuan a ril ru lo puangin a bial no ni tur ra som chu atuma ma se jaumeng zakle shil hai bok si chuan thil danga soile ma a moi hupin unau nu le unau pa an ni timol molin atlan chwa san dai hunting chuan unton dor upave to taka shwayin chukdor chu anau pan laia chang to a angai nat em ani thu a shila unton ei pa chuan anau pan lai tele anu le pa boral dan te soyin anu le pa chu thingtlanga an zin na boral an ni a in zaina tur dam do in a omai lo wanga an nun na an chan man lo dan te soyin damdoi chungchang an zirna chan po anu le pa te anga tu ma an boral ve to lo na na ti wanga zirani thu te soyin amal thin zia te chu ji jinga shila ji jing te office an va thlen chuan na thok ho lo om da na tang chuan thil dik lo om ti sha in Lily chuan azo chiang ngal wang we we yin na thok ho message thon kwalin abandan anga midang po an to ve vek don ti alo thon kwala ji jing le company chungchang chu dik lo takin lo thon dar bok ji jing in chan le tumin thin rim takin thu post tura type mol mola ma se we we nen anin kom to na le anin kar ngai to in a in sum le ta zoka hunting chuan lo she ve in engi a anaron zot vat ji jing chuan dongyang a ngong phangem ti in hunting company lo veng thong nga la ma se hunting chuan lungai lo tura shilin rei lo te ya a re ve le mai tur thu a shila ji jing chuan thu dikani si lawa ti in uluk taka ati dan tur angai to hmasak tur tho shilin phone an ti to pa
ji jing chuan meeting kowin an office website siam ve turin a hril hlawma weiwei a dik lo zawk ani tih lan tirna tur pawh siamin an company anin advertise nga langa mipuin kan dik zia an hrema yang ti in na thok te chuan headlines tur te le advertisement ti dan tur soin an buai ngal em em a ji jing lam an chang vek ti ji jing in hmu chuan a hnuka ul hle bawk Hunting chuan ji jing thok zo chu mun pakhat view nuam taka hruain an ti duna ji jing chuan weiwei ne na anin kar chu anei le to lo tur a chan ni ya sha in Hunting ne na nang chuan tiang hi voi tam tak I ma chhon to anga shom ti na inei to lawem engtin ngei ti thin ti ya zo chuan Hunting chuan I du inei theina ni beya kan pe in kan dong boka I du inei don chuan I pek let ve angai hei hi hring nu ni ti in a hrilfia a ji jing chuan thu dang soi to lawin en renga Hunting chuan I thadeu to em ti ya zo chuan ji jing chuan tunna chuan ka hlim to lutuk nangma wangin ti in lo chang ve bok I chen le kwi ji te in nei na a chuan kal ve in nei thu tiam an lak zowa nula pasal la nei lo zong zong kau khomin pangparan vor tur thu an puanga li po kal ve in ji jing te ero Hunting nen an kal chuak dai pangpar chu li in tongin a thutna a let le chuan ju jao bula in nei na chung changa soipui chuan ju jao chuan nupui nei atum lo thu a lo shila li ero a chongin a ngai na a sha lo mel hle ju jao chuan in ne du lo thu le in nei kher lawa dam chunga mangai taka en kol tur thu atiama ma se li chuan lung oi lowin chu a du ber ni lo ti in thin rim takin na chwa san Hunting an pangpar dong tur ra kal ve lo chana zo chuan ji jing chuan pahni anei thu soin don ve ngai in ti lo thu a shela Hunting chuan ibula ka oma piangin kalung phuarang thin ti hriam ti in ji jing ma a chuan ching chin ve chu atuma ji jing chuan ati tak doni muti in alo thu nyam ve a ma se Hunting chuan ka thla ho thei chi angem ti in a fiam dai ji jing po chuan taxi la kho tur thu soin akal san ve dai Hunting chu apu in lo kolin a ho kha to bok nen pu ila nei ti hria em ti in lunch ai turin ron soma Hunting chuan mi tu emo a hrai ve tur thu a hriu chuan apu chuan ji jing ti alo she nga la Hunting chuan anin kop thu le a hrai tur thu shilin apu bula chuan ji jing chu ti hlau turin angen lok bok kara an chon lai chuan ji jing chuan an project dilan mu to chu an aya hantai technology in an thok le zok don ti shilin amu ta fu vak law Hunting chuan an company tan chuan chance thazo ka omle mayang ti in an company thil tuma ru peri photurin thu chu alo ron ve a an din na lai ji jing ina zo chuan Hunting chuan apu in lunch ai tur a som thu chu a shela ji jing chuan angai na sha lo me hle in azam ngal hle min shil ma lawa kai ba sai reng hle nem thil pek te po ka du'a ti in azam hle Hunting chuan hadam tura ti in atan thil pe ka nei thu chu a shila ji jing in box a hon chuan ama a Hunting an chi a pek ang chia beng be khani in a be ngal thwai Hunting chuan ji jing nu le pa te ala mu ve tur thu soin an chung ten anin ngai zong ti an shat ve chu nakin zela in chhirna kan nei lo na na tha ti in ji jing bula chuan a soibok Linja nu in an ni pahni a hmu chuan alo phul hluta alo lom thiam viau ji jing chu me sha sa ang maya bia in jaw meng chian chaber ani ti a sha thu thlengin ji jing chu a shil ve lwama in chunga in zui lutin miss yan te nu fa po an lo oma Hunting chuan in me sha tir na yin apu local chuan Hunting a biak lok du thu a ron shila Hunting kal don chuan miss han chuan ji jing chu alo en ko sak tur thu shilin ngai to lo turin a cha ve thlap